mihring te hi mi zain ang lo tak tak kan ni angin kan du zong point ang lo tak tak te kan ni hloma chuti rual chuan mipa in hmeichhia du zong a nei reng rengin tuna kan ron soi tur te hi ati ngei thin hmeichhia ini a hetiang ang chi hi imi padu zong emo ilo veiruk em thinina ilaka aso fo thin ani chuan adu che emo a hmangai che emo ti ring hlel ho suang che ama sabera chuan priority ya anei chenga engkima aring masa em chenga ithu soi angai poimo anga a thian te emo a chung te emo ama thil ti lai a hna nge ai poina angai poimo masa zelang cheti kha ring hlel ho suang che tin dot lea chuan advice i hne na tangina la thinanga a thil ti tu reng renga enge hei hi ngai dan ti in fel takin aron masa thinang che adot lea chuan a pathumna tan chuan thuruk mihring te chuan kan nei thewa chutiang a thuruk nei te chu ilaka chuan a zep ngai lowanga ilaka chuan engkim a in hong thinang chu mai ba ka a future plan enge ati tum ti reng reng nangma hne na soinuam ati em thinang apalina chuan thilte ber a ingai po ilo soi to thin emo ilo ngai poimo thin reng reng chu angai poimo em anga thilte le liana a buai lowanga ingai poimo chu ate ber po ni se angai poimo em ang apanga na chuan engkima a fak chenga compliment a pereng chenga chu nangma po confidence na satakina pe thinang che chu chuan a bula om nuam iti zualanga ama lama chuan dot soiwang ani lawa mu nuam ati em wang che ani tin adot lea chuan a thian te bula a soina sa em chenga a thian te nan lo mel riat sa to chenga i ming chu a thian te bula chuan a lar hle ang then khata phei chuan hei hi du tok lovin an chung te an mani nu le palen u naw nge te pon an hrem ang che tin adot lea chuan thil hote anga ingai po midang kha athik ma hle ang ti hriala chuwang chuan athik thu alo chedeu ani point min du wang zo ka ni hi ti ni hrethiam thin don nia tin ama future plan a hril thin ang chia chekhan ama point enge iti tur ti azot thin chenga hei hian nupueta na du tak tak che wangin nakina i future plan turi omdan tur hreng khan ron hriat adu wang ani tina dot lea chuan puipunna emo engpo chuni se ibula om nuam ati em anga nangma close theyang beraron om kha atum thinang tin amit meng apoimo ema amit mengina endana che amel reng che amit ala tha theilo ani chuan nangma adua ain kham theilo che ni ti kha ring hlel ngai suang che tin ama hlimna a in I hlimna nangma happiness kha angai poimo masa jok ze lang ti hriala chuwang chuan nangma tan chuan engkim a sacrifice thinang ato pera chuan nangma tuina kong engkima a hria anga enge interest zong enghla nge ingai thlak duwa engle khabu nge I chiar du eng movie nge I du ti zong te nen lam I fiam thu du nen lam nangma chu engkima a hrechiang em ang che